Forget Me Not by Natasha Hrahsel. Engtin nge kan inruk ngawt thei ang? A jail tang a chhuak zo chauh a, case rit tak a awrh dawn nge dawn lo pawh kan la hre lo. Dik tak chuan ka rilru hi a nuam lo reng reng. Grace chhungte lam thinrimin case an file kha a nia. Police ten rawn man tum leh thut ta se engtin nge kan tih ang tih velin ngaihtuahna a la luah ngut ngut laiin kan inruk thu ka pute tel no han hrilh leh lawi si a. A rilru te hi a hah ve miah lo emaw ni? Bakah police emaw te pawh hi a hlau lo nge ni? Tunah lah ngaihṭha fe in ka bulah a awm bawk si. I tel lo a awm harsa ka tih zia hi i hria em? Rawn thu chhuakin min en ngul chung chuan a ti a. Awm hran leh ka duh tawh lo. Inhmuh thiam lohna avanga buaina kan nei leh anih chuan ka aa thei mai ang. Bawihi, mihring hian heti em em hian kan mihring puite kan thlahlel thei ang tih ka ring pha ngai lo, a ti nghet churh a. Han tih vak ngaihna pawh ka hre lo. Chu pawh ni se, Tunah chuan nangmah in ngaihtuah hmasa ka ngai asin. Grace-i chhungten case file sak ngei ngei rawn tum che se, engtin ngei tih ang? Ka ti deuh hlak a. Ka ngaihtuah ber pa lah hi a ngaih a sam mai sia. An file lo ang. Inring tawk zet hian a ti a. Tinge? Ka lo ti sap. Min mamawh alawm. An pa ber hi politics a min hruai lut tu a nia. Keiin hmingchhiatna ka tawh chuan an hmingchhe ve nghal dawn. Eng emaw zep a nei tlat hian ka hre pek a, ka ngaihtuahna mai mai pawh a ni thei. Mahse, Grace-i pa, politician thil ti thei takina U Zorina a fa rual a hlauh chhan hi eng emaw taka awm a nih ka ring bur thung. I sawi duh loh chuan ka zawt lui lo ang che, mahse, Grace-i pa nen thil tha lo in ti lo tih min tiam phawt teh, ka ti chu a nui hawk a. Bawihi ka tiam che, thil sual lian tham ka ti hauh lo, ka ti ngai bawk hek lo vang. Ka mit ko ka lo san zeuh. Te tham pawh ti lo turin ka duh che, ka ti leh. Chu erawh ka thei lo, a ti dut thung. Kan inruk pawh hi thil tha a ni si lo a, midang ngaihah phei chuan thil sual chu a ni tho. Tha famkim ka nih bik lo vangin tihsual eng eng emaw ka nei ve nawk reng ang a, a zawng zawngin thei lo mah ila i tan insiam tha te rawh ka tum ang, a ti nghet churh. A tha alawm, ka ti ve ta nge nge. Chuan inru angin min hre ta ro ro, inru tlang mai ang, kan inkawl tlang mai ang a, he in atang hian kan inpuiah i lawi lut bawk ang a, a awlsam mai, a tih chuan ka melh nghek. U Zorin, ka ti hmasa te te a, ka la inpeih lo, ka ti chu a mitmeng a danglam nghal vek. Min la ngaidam thei ngang lo em ni? a ti chuai raih bawk. Chu lam a ni lo, thiam loh nai nei hleinem, chuvang chuan ka ngaihdam i ngai lo. Mahse, kan chhungkaw dinhmun i rawn hmu a, sawmtek khi tun dinhmunah chuan kalsan thei ka la ni rih lo a. Mahnia a inchawm zawh hun thleng tal ka buaipui a ngai. Thu dik tak a ni ka hrilh ni. Aw leh aiin min chhang rawh. Min nei duh em? A tih chuan ngunthluk fe hian min melh pah bawk. Aw. Ka ti sep chu a mitmeng a de nghal sawr sawr. Buaina awm lo nih chu. I nau chu kan pahnihin kan enkawl thei ang. Nupa kan insiam chuan chet rawn la ve pawh ni ila A mawi lohna awm tawh dawn lo a, chhungkhat a insiam hma hauh a hma ka rawn la ve nih thung chuan a tu ve ve tan pawh a mawi lo zawk. Min hnial lo la. Theihna a neih phawt chuan sum seng mang lovin a tuina line ah a kal chat thei alawm. An exam zo se, trial nei turin hotu lam te ka lo be dawn nia, a ti zung zung. Hnial ngaihna reng reng ka hre tawh lo. A kutah kan unau a han tluk luh tawp pawh chu a chi berin ka ring si lo. Bawihi, nang pawhin kan awm hran theih loh zia i hre ve tho tih ka hria. Nitin i hmel hmu lovin ka awm thei tawh lo. Chuvang chuan min hnial lo hram la. A ngen tak te hian min ngen tawh a, chuti chung chuan ka la hnar ṭal angem le? U Zorin, ti halin thawk ka la ham ham phawt a. A ṭha alawm, ka tih chuan min kuah nghal ruak ruak. Ka lawm e, Ti supin ka bekah a fawp pah ṭawk a, nghet zetin min kuah zawm leh nghal. Inpui lamah kan insuan phei ta vek a, U Zorina nu kan enkawl pah nghal thei bawk a. U Dani te ho pawhin inruk laia pasal tur nu te enkawl chiam ka vawikhat hriatna tiin min chhaih zuk zuk reng mai. Ka pute te lam pawhin min rawn hau zui lem lo va, Pitei lawmah tak a tla zawk. Putea erawh a hrilh hai deuh va, Sawmte pawhin a hrethiam viau bawk. Inla puitling zetin hahdam taka i chawlh theihna tur i hmangaih i tawng a, ka thaw veng huai mai, a rawn ti ve ngei a. A rawn sawi lai erawhin ka ṭah a chhuak ṭeuh thung. Keiin naute ang maia ka ngaihtuah em em laiin ani pawhin keimah ang chiahin min lo ngaihtuah ve tih ka hrethiam a, ka rilru a ti no lo thei lo. Ka nu leh pa kha la damin kan unau inhmangaih zia te, kan inngaihtuah tawn dan te hi rawn hmu ve se an lawm viauin ka ring a ni. Tunlai hian mahni pianpui ngei inthik tawn reng reng a sei lian chho an tam tawh sia, thenkhat lah rokhawm tur chungchang vang te in an buai a, anmahni sawi vak tur chi pawh ka hre ve ta nual mai. Khawi maw, kan val senior a nupui ruk chu kan rawn en ve ange, ti hlutin U Zuala leh ka la hmuh ngai loh pakhat a rualpui tho hi an rawn lut a, ka la hriat ngai loh ber pa chu a khi deuh sawng reng bawk. Dinthar, i nghal i chhuah chuan i melh pawh ka phalsak lo ang che. U Zorina'n thu tak zet hian a lo ti nghut mai. I va hauhna deuh ve. Min senior pui kum tuan leh dawn emaw tih laia min neih khalh nulh chu le. Dinthara an tih pa chuan fiamthu ti tih hian a ti leh hluk a. A aw pawh U Zorina ang maiin a thum tha. An thian thum zingah ka ding ve chu mite hi ka ni ringawt. An hleitlingin an sa tha hlawm si. An fanu te pawh ka ang ta viau ang. Melody, kan thiana chuan a vo che ni lo maw? U Zuala pawhin a ngal chhuahin a rawn ti ve hlut. U Zorina a lo phun hluk thung. Thutkhawmna lamah phei rawh u, a ti hluk a. A thiante pahnih chu an la nui ruh ruh. Dinthar, khawhar in ka kalpui vang mai mai pawhin a thianpa kum tam tak a lo hriat tawh hi min thinrim khum a nia. Second nga aia rei Melody hi i melh chuan nang phei chu a tui thlar duh hial ang che. Nui huah huahin U Zuala chuan a la ti hram a. U Zorina chu a tum deuh hmuk tawh. Thutkhawmna lama an phei chu an thingpui tur keiin choka lamah ka buaipui ve ta thung. An zinga ka va let leh chuan Ka tray chawi chu dawhkanah ka dah a, U Zorina'n a bulah min pawt thu ve nghal zat bawk. U Zuala te pawh ka chhuak ka ti mai. Fiamthu tih hriat nui duh miah si lo hian U Zorina chu an chhaih deuh dut dut reng a. Ani lah ka chungchang a nih tawh chuan a thu tak run tawh mai si a. U Zuala sawi ang deuhin an intui thlar lo chauh tawh. Kan u daih an ni chungin Kan hriat nuam tih tur leh kan sawi nuam tih tur lam titi an vawrh thiam hle a, sum leh pai lamah buai an awm lo bawk nen an titi thenkhat chuan Zoram a pel ngun viau mai. Zanriah ei ve tura ka sawmna erawh an hnial thung a, U Zuala, nupui fanau nei a ni a, U Dinthara erawh Vairam atanga rawn let hlim hlawl a ni bawk nen chaw ei chhuah an la duh hrih lo a ni. An haw dawn meuh chuan U Zorina pawhin nui sak sak chungin a thlah ve leh thei tawh a, an thian ho zingah kum lamah an mi lai a nia, mahse a mizia te, a nungchang te vangin a upa ber U Zuala pawh hian a zah ru viau tih an inbiak dan atangin ka hre thei. Grace leh a chhungte lamin chanchin an rawn nei leh tawh miah lo bawk a, U Zorina sawi ang takin Grace-i pa hian U Zorina hi khawih ngam loh chhan a nei ngei a ni tih a chiang viau mai. Keimah ah hlauhthawnna a awm lo thei lo va, amah ngei pawhin sual Liantham ka khawih lo a ti a. Lianthama a ngaih si loh thil pawi deuh a lo khawih reng te hi a ni ka hlauh ni. Bawihi, ti dutin a thaw leh hak thin a, vawiin hian ka pute ten min rawn hruai tawh dawn a, a huphurh ru ve em em ringawt. Ka bag pack fel sa diam tawh chu a room chhuat laiah ka dah tawp a, a changin a la lawk a, a thawmhnaw bawmah te a thun leh thul, ka haw san chu a huphurh ve hle a ni. Lo inring ang che u, inneih chu a hma thei ang ber a tih ka duh dawn nia, a ti leh ringawt thin a, ka haw san a huphurh tluk zetin kei pawhin ka huphurh ve tho. Kan inruk atangin hna lam pawh in atangin a khawih vek a. Kan inawm deuh chawt bawk nen kan inthlahlel zual ngawih ngawih. A rei dawn hleinem, hun a kal chak alawm, ka ti sap a. I tel lo chuan khawvel vir lai pawh hi a chawl ni maiin ka hria. a la ti ṭalh tho. Kum lama ka u daih ni siin tunah tak hi chuan nufa kan ang tawh zawk mah. Remsangin min be lawk duh a, ka va kal lawk ang aw a room ah ka tih chuan a tum hmuk a, min ngai ve hauh lo a ti deuh nghut. Ka ngai reng che, ka bula i awm chung pawh hian ka ngai tho che, mahse kan inthen a ngaih tawh loh nan zawk kan awm hran leh lawk a ngai tih hi hriatthiam tum la. Tha deuh chuan ka ti a, a hmin ve ta niang, min kuah vung vungin, I pute te chu ka lo zuk hmuak ange, rei lo la, a ti ve ta sup. Remsangi room ah chuan ka kal a, inpui lamah kan insawn vek avangin a room ngaiah khan a awm duh tawh lo a, mikhual room a an hmanah a awm deuh tawp. Min tihlim bertu chu Felicia nen an inpawh sawt tawh lutuk hi a ni. Chaw ei dawhkan kan kil ho a, Felicia chu han barh leh zeuh chang te a nei ve hial tawh bawk. Remsang! Kawngka kikin ka ti lauh lauh a. Aw, i lo fan kal har. Ka u in a chelh bet leh tlat tawh che mi? Kan nui dun zui hak hak. A u hi a hre chiang ve a nia. A ni ber ang chu. Ka ti chu ai nasa in a nui leh a. Hrethiam la, a duh ve hluah hluah che em a nih hi. A tih chuan a ngaihthat thlak duh asin aw. Ka koh chhan che chu pawimawh lua pawh ni lo, lawmthu hrilh che ka duh a, a ti ta sep. Ha, engvang ngawtin maw? Nui hak chuan ka lo ti a. Felicia pawm thei tura min puih vangin, Melody, Felicia hi ka fa anga ka pawm leh theih ka ring tawh ngai lo asin. Mahse, tunah chuan ka ngai ve veng veng zel tawh a nia. I mi fuihna leh min tanpuina vang vek a ni. Felicia pawhin min ngaina chho ve tan tawh a. Keimah vanga a nui ka hmuh hmasak ber tum khan ka thinlung hi a lawm veng veng thei hial. Awm lo la chu ka fanu nen hian kan dam chungin kan inpawh theih ka ring tawh lo, a ti dap dap a, ka lo nuih sen sen. Felicia chanchin a sawi laia a hmel awm dan kha in hmu ve lo mai pawh a, a eng phet phet tiin sawi ila a dik ber ang. Zawi zawia kan inkar siam that zel ka tum a, ka u fa ang ni lovin ka fanu ang ngeiin awm se ka duh tawh. Nu tih a min koh hun ka nghakhlel tawh lutuk ringawt, a ti leh a. Nawr nghal chung chung lo la, naupang rilru thianghlim pu an la nia. Puitlingin ho te a kan ngaih pawh la thu tak rual lek an nia. Zawi zawiin hnaih la, i hmangaih zia hmuh tir bawk la, engtikah emaw chuan i duhthusam ang ngeiin nu tiin a la ko ve em em ang che. Dawhtheihna nen beih la, i la hlawhtling em em ang, ka ti ve duah. A pawm hmel viau bawk. Kan nunah hian i lo lang lo ang tih mawlh hi ka u ai pawh hian ka hlau tawh zawk. I zarah ka nu lah hmuh theih khawpin a tha chho a, a tih chuan nui seiin Pathian vang leu leu zawk alawm Remsang, ka sawi tur a ni em chu ka hre lo. Mahse, nang pawhin hmangaih ila tawn ve leh ngei ka ring. Chutiang i tawn hunah chuan inkhar phui tlat lo la, i nihna ang anga pawmtu che, nangmah hmangaih ngawih ngawih tu che i tawn theih nan inkhar phui tlat lo la aw, ka tih leh chuan a lu a bu ve nghauh nghauh. Ka u tur mah ni se ka u a duh miau lo va, ka rualpui koh ve ta tawp. Kan khaw lamah ka haw chho va, palaiin min zui nghal bawk. Kal nawn leh ngai lovin inneih ni an ruat fel sa thlap. Ka pitei a phur berah a chang a, sum lam pawh insen a inhuam viau. A thiante bula a mawlh a insawi thei a, ka hriat ngai lem loh te thlengin ka man ei tur a ruat teuh bawk. Alisa han siam chhuak mai chu man ei tur ka ngah ve lutuk ringawt. Ama lama a chhungte chenin a be kual a, ka pasal tur U Zorina a nih thu a sawi hmaih ngai miah lo bawk. Aizawl lamah chhungte nei ve bawk mah ila, Julie chu thianah ka hmang dawn a. Julie pan, Pazawnah tal min hmang rawh se a lo ti deuh tlat a, ka pute te pawhin an hnial thei ta bik lo. Julie pa nen hian vawikhat bak kan la inhmu lo a, chuti chung chuan a fanu thian min ngai pawimawh lutuk hi a mak zawk. Chhiatni thatni a min lawm tur mawlh neih loh hlauhin khawhar in thlengin nula tlangval kan chhuak thin a, kei rual pawl thiam lo lutuk a khat tawka chhiatni thatni a chhuak ve hman tawk thin tana ka nula pui ten kan in vel min rawn tihfai pui ka hmu chu ka hnuk te hial a ulh dawn thin. Mizo ninawmzia bawk kan hre thar leh nge nge zel a ni. Kan mokawr hak tur hawh tumin Aizawl lamah kan kal leh lawp lawp a. U Zorena'n min hruai kual a tum viau nangin Remsangin a khap tlat. A pa ber chu a tum lian thei asin aw. Lawikawr pawh kan vannei a siamin U Duhawmin min tumsak dawn a. Tumsak ti ila min thuisak a ni zawk mah ang chu. Puanthui lama thiam tih ka lo hre miah lo leh nghal a. A nulat laiin a lo ti nasa ve thin hi a lo nia. Tun hnuah erawh fate a nei chho a, a tuina lam a ni em em lo te pawh ni mahna a chawlhsan ta hrih a nih hmel. Kan khaw lamah manhlanna te, inthlahna te kan hman hnuah Aizawl lamah kan chhuk thla a, ka pazawn te inah kei ka awm a, midang ka chhungte ho erawh ka pitei chhungte in lamah an awm thung. Julie pa Pu Khualan min thleng zo a inti viau chungin pitei chhungte lamin midang ho tal thlen an lo duh ve nen kan insiam rem ta hlawm ringawt. Hello. Min rawn call tu en mang lo chuan ka chhang a, zanlai a pel tawh, ka lo muhil daih tawh bawk. Bawihi. A rawn ti dut ka hriat rualin ka harh kawkin ka hria. U Zorin, tinge? Ka ti zat. Dar ka en a, dar hnih a pel tawh. Ka muhil thei lo. A nui telin ka hria. Kawtah ka awm. A tih phei chuan kawngpui lam tukverh ka pan rang ngei mai. Ka hawi thlak nak chuan a motor ngheng hian a lo ding run. Lo chhuak lawk la, a rawn ti leh sup a. Aw pawh ti lovin ka chapal ka inthawlh sawt sawt a. Julie tih harh hlau zet hian ka chhuak tham tham. Tinge muthilh theih lo a? A bul ka then rualin ka ti zawi sap a. Ka helh hawl aniang, a ti mauh mai. Khawvar hun nghakin Pawn lam ka thlir char char a, a var har hrep leh nghal a, a tih phei chuan ka nui chhuak hak. Zan a rei tawh tih ngaihtuah chhuakin ka hmui ka hup zui zat bawk. I muhil thei bik a, a ti leh sup a. Kan chet hah vang alawm, ka ti ve nghal. Tlai atang khan kan phe buai char char a, dar 12 dawnah kan mu ve hman chauh nen helhhawlh pawhin ka awm hman lo. Khua a lo var anga. Ka ta, kumkhua a ka kawppui tur i ni ve tawh dawn a. A lama min pawt hnaiin a ti sup a, min inher tirin ka hnung lam atang chuan min kuah nghal hlu hlu. Mumang a la ang rum rum thei hial mai, a ti leh sup. Ka mumang a nih ngai chuan than harh leh ka duh tawh lo ngei ang. A kut chu ka dawm hnan thuai a, ka hmangaih tawngin Ka pasal ngei a ni mai tur hi kei pawh awi harsa ka la ti. Ka ti zawi sep chu a che hrut a, a lam hawiin min kuai her nghal thuai. Min hmangaih thui sawi a dik em? Ringngam chiah lo hian a ti dut. Ni e, ka hmangaih che. Nasa takin nui chunga ka tih chu ka chal zawnah a hmui nawr vang vangin chutah a inla hrang leh hlak a. Ka thusawi tur min sawi khalh tih hria em? Ka hmangaih lutuk che. Ka hmangaih em che vanga ka thik thu chhiahin i lung ti awi loh chang pawh ka nei ngei ang. Mahse, ka hmangaih vang che ni tih i hriat ka beisei. Thu tak zet a tih hian a awmah min beitir ta hle hle a. Ka ta, ka nupui ni mai tur. Ka ta chauh, a ti dut dut reng. I chau tawh viau em? An haw rem tep tawh ang, i mu hmak dawn nia. Ka beng bulah a rawn phun sup a, zep loh chuan ka chau tawh viau mai. Nileng deuh thawhin pheikhawk sang ka bun a, kawr fual puk laih chawhma chhung ka hak piah lamah mi mitmei veng reng rengin chawhnu atang zan thleng kan awm leh a, ka inbual fai chak tawhin ka mu chak tawh hle bawk. Inneih chu tluang takin kan hmang zo va, mikhual neuh neuh Aizawl hnaih lam pawh chaw kan ei hma bawk nen an tlai haw ta hlawm a, thenkhat la cham bang an awm nual bawk. U Zorina te hian chhungkhat laina an ngah viau hran lo va, a nu leh pa te lam ve ve pawh an bul ve viau mai. Keini lam pawh chuti tho. Mahse, hna a lo thawh thin te vang ringawt pawhin inneih min lawmpui an lo kal tamin Minister ni lai tih te, zaithiam leh sumdawng lian tih vel te an rawn tel nawk. Thla min lakpuitu an tam rualin inneih hmanga rawn kal ve hoin milar an rawn hruai ho te chu thla an lakpui sap sap hlawm bawk. Mi challang tak tak an lo kal nual vang te pawh ni mahna traffic police lam mi pahnih ngawt an ruai nghe nghe. Thil pek lah beisei loh zetin kan dawng hnem a, chhungkhat laina leh thian tha zual te kan sem ve bawk. Chuti chung chuan a la bang hnem viau tho mai. Inleng tam vak lo an la awm a, Julie leh Nunin kan room turah ka thuam chhawm ho an rem mek a, ka chet hah ve ngai miah lo a, an che zung zung chuan min ti hlimin min ngaihhlut zia an ti lang chiang viauin ka hria. Dar 11 dawnah inleng an ṭin zo fel ta chauh. U Dani te ho hmun tih fel pui tuma hmun phiah ka chuh ve chu ka hmun phiah ken lai rawn phih thla sawkin midangin an ti thei, ka nu mang ṭha ila mu tawh ang a rawn ti mauh mai. U Dani ten min en ve reng bawk si nen nuam lo tak a ni. Ka nu kan mang ṭha hnuah kan nupa room lo ni ta lamah chuan kan chho a, Julie te chuan an lo ching fel nual tawh. Bungraw thenkhat dahna tur an hriat loh vanga bang kila lo inhung fel than erawh a la awm a, heng ho hi chu naktuk lamah ka ching fel ve tawh mai ang. Tunlai chuan photoshoot an uar viau chungin keini chuan ngai pawh kan ti lo ve ve bawk nen vawiin lamah kan inching fel nghal vek a, thlalak pawh kan ngah malh malh tho alawm le. Lawi luh hmain hmun mawi deuh pakhat ka la kal ngai lohnaah kan han kal zuai a. Chutah chuan thla kan la nual, a tawk viau a ni. U Dani te hoin an rawn koh leh vangin ka lo inbual hmasa a, a rawn let leh meuh chuan ka lo mu than tawh. Kan intleuh ve lawk ange, i mut a chhuah viau chuan min lo nghah kher a ngai lo aw. A ti dam thlup ri te chu ka mang hriat ruai ruai tawh. Mut nasan vanga mut theih loh tih vel chu khawi lamah khum ka delh rualin ka mumang a rawn inlar nghal tih vel tur a ni. Min lo mut san tak tak reuh a, khuma a rawn lawn ve te chu ka mang hriat ruai ruai tawh. Wake up, wifey! Peih lo zetin ka meng riai riai a, hnai set sawtah min lo bih reng a nih chu. I mak! Zing zingah hnai deuh deuhah min bih thin suh. Ti hlakin puana inkhuh ka tum chu ka pawt a, mahse hneh zeta pawt sawn hmakin chhuatah a theh thla daih. I mak e! Ti hlakin ka tum bur tawh. Mo thar mut duh a ti kher chu ka rawn teh e. Khum bula sana inhung ka hmu chiah erawh ka harh chiang kawk thung. Thawh ka hai elaw? A va pawi a tai tawh si. Ti chunga thawh khan mai ka tum chu min nem mu hnawkin ka chungah a rawn bawk kai chat bawk. Lawi that zan kan la hmang lo. Ka biang a sa nghal hat hatin ka hria. Maw Bawih, a hnarin min rawn nul a, a taksa a sa leh awp awp tawh. Aw Zorin a tlai tawh em mai? tia phun sapin nem sawn ka tum chu a che sawn eih lo. Che tur midang an awm tho, i pasal ka nih tawh hi, keimah chiah min ngaihtuah rawh. Ka hmui a rawn fawp zeuh chuan a ti a, Min lo dan tum hlek suh ang che, ti hlukin a che nghal buan buan a ni ber. Ka mutkawr fual chu ka awm lang hiangin a hlim chho ṭawk a, ka hnute chu a fawp nghal dawk dawk. Ka hmuiah duhthawh zeta rawn fawp lehin a inla hrang leh deuh hlek a, a thawmhnaw inbel chhun a kekawr chu hnehsawh zet hian a tlawh thla a, ka underwear hak pawh a pawt hlip nghal zat. Ka kap kara a rawn tlak luh rual chuan a khelah ka lo kherh bet ve nghal chial a, kan hmui insi reng chung chuan hnuai lam atangin a rawn nawr pah dawt dawt zel bawk. Ziko, rum ri hak a ka tih chu a phur sawt emaw tih turin min pawt tho lawp a, amah zawk chu mu thla hnawkin a chungah min thut tir vang. A che rang teh thut lutuk a, engtin nge tih pawh ka hre hman lo. Duati, rawn chhut rawh le. Ka pasal, ka taksa khawi lai mai pawh hmutu a ni tawh chungin ngaiah ka la nei ve thei lo. Kan taksa inzawm rual chuan a rum hrawk a, a nat deuh vangin kan chawl dat bawk. Ka khelah dawmin zawi muangin min chet tir a, ka ziaawm deuha a hriat rual chuan A dawh thei lo chuan min kuai kun a, min fawp nghawng nghawng chungin amah zawk chuan hnuai lam atangin a rawn nawr chho ta nghek. Inhnuaia kan chhuk thlak meuh chuan Dariat a pel duai tawh. Inleng kan lo la nei zui. Ka lai lutuk chu choka lamah phei tlang nghal daih ka tum a, U Zorina'n min lo chelh bet tlat. Inleng ho thutna lamah chuan min hruai lui ta hmak. Thaw in hai a ni maw? Inneihna hi chu a chauh thlak ve thin bawk em a ni. Nu zaidam hmel zet hian a lo ti nghal luam a, a bula thu ve thung erawh chuan chauh thlak mah se mo tharh tuk hi chuan zing hma takah tho in khual kan lo chhawn thin asin a rawn ti ta kher. Mahse, zaidam hmel zet ka tih nu chuan kan hun lai leh tunlai a inang tawh lo a, keini hun lai te chuan pheikhawk pawh a rem rem bunin. A sang te kan bun lo va, chu mai ni lovin kawng engkimah tunlai inneih dan hi chu a chauh thlak tawh zawk. Kan hun lai nena tehkhin fo chi pawh ni tawh lo. A rawn ti dam ta thluam a. A fanu nih nawm tur zia ringawt ka lo ngaihtuah. Kan rual u zawk te ka demna ni lovin an hun lai leh tun hun hi a inang tawh lo lutuk a, lo tehkhin chiam zel hi a fuh ber lo. Kan inleng te chu ka nu thian te an lo ni hlawm a, ka nu hi LDC hnathawk ve reng thin niin a pension tawh thung. Tukṭhuan pawh kan ei tlai viau, ka pute te ho tukṭhuan ei khamah an rawn lang ve leh bawk. Julie hovin ka naute nen kan room kan ti fel a, thawmhnaw kan inrem fel a ni ber. U, U Zorina hian a duat ang che tih chu ka ring tho a, mahse lungawia inrem reng theih loh chang hi awm thin a, chutiang hunah chuan min rawn be pawp hreh suh aw. Sawmte chuan nghet churh hian a ti a, han chhan let mai ngaihna pawh ka hre lo hial zawk. Chhang lovin ka kuah ta tawp. An haw tur te chu awm awmi thlengin ka ngai ta ngawih ngawih mai. Vawiin tlai hian kan khaw lamah an haw chho leh nghal dawn a, hna tul lai tak a nih piah lamah naktuk mai hi an exam a ni tawh bawk nen helaia tawi khawmuang ve reng thei an ni si lo. Pitei chen chuan an haw dawn meuh chuan ka thlahlel ta ngawih ngawih a ni ber. Ka puan chhawm te chu kan sem kual hnuah a bang a la tam viau a, tul a tih tih pekah tiin ka nu U Zorina nu hnenah chuan ka dah deuh tawp. Kan zanriah tur chu ka bawl ve ta ngei a, salam kan ei nasa bawk nen thlai rah leh hnah lam chi chu ka siam am ta deuh a, dawhkan kan kil a, tui ti zeta ka nun a ei ve mial mial ka hmuh meuh chuan ka hlim ru veng veng mai. A pite! Felicia chuan a rawn ti lauh mai. Enge ni? Ka lo ti ve mai bawk. Hetiang hi ka duh leh e. Ti nang nangin a thlenga maite chhum tlem la awm chu a kawk zeuh a. Nui hakin ka tho thuai a, kan chhawp bang pum khat la awm chu zai sakin a thlengah ka dah nghal zat. Felicia Bawihte, a pa pawh a pai tih ang khan a pite ti lovin a nu ti la. Ka nu chuan a lo ti zeuh a, Felicia duh dan a nih phawt chuan a pu pawh min ti se lungawi lohna ka nei lovang. A nu chu pakhat ka nei tawh sia. Zawi zet hian Remsangi melh chung chuan a ti a. Remsangi chuan mittui tling pam hian Felicia chu a melh ta ngawt ngawt. A pawi lo, i duh dan danin min ko rawh, ka lo ti zui ve zat a. Remsangi chu rawn ṭah nuih hakin, Keimah min sawina tiraw? Felicia melh chuan a ti hnawk ṭhuak. Felicia erawh naupang tih takah tui ti zetin maite chhum chu a ei zawm ta daih a. Mahse, a nu tia a sawi kha tumah in kan hai lovang. Remsangi a inthlak danglam nasa a, parents meet thlenga a kal takah chuan Felicia pawhin a ngaina chho tawh tak zet. A la naupang viau chungin thil kal hmang hi a hre zul reuh a, Remsangi pawh hi a nu a ni tih a hriatna a rei tawh ka ring. Hringnun hi a mak khawp a, tho kang leh reng reng thei tawh lo tur khawp a kan tlu hlen dawn emaw kan intih lai pawhin Khawdurin van a bawh khah chiai hnuah ni eng mawi zet a rawn lang leh thin ang hian kan tho kang ve leh nawlh thin. Hlim theih tawh lo tur te, nui ve thei tawh lo tur khawp a inngai a, kan hring nun a chauh hnuah pawh nui hmel duhawm tak puin boruak thianghlim te kan han hip leh kawk kawk thin a. Remsangi hring nun atang pawh hian mihring hi tluhlen tura duan kan ni lo tih chiang takin a hriat theih ang. I mak thei em mai. Vawiin atang hna a kal leh tawh dawn a. Min kalsan a hreh lutuk. Kal loh dan phet a dap mai. Min ngai ve miah lo mi. Tum bara a tih chu ka melh nghek ringawt. Inngaih leh ngaih loh lam a nih loh hi. Ina awm dun reng ringawt pawh ni ber hleinem. I hnuai hnathawk te pawh i tlawh ve bawk loh chuan an lo zel thel mai ang asin. Room kawngkhar lama nem chang chang chung chuan ka ti hlak hlak a. Hna a a ken thin, a bag lahin inhnuai lamah a pawhin ka pawt thla. Kan chizia chu ngai a nei tih hriat zetin U Dani te an lo nui rah rah a, kei pawh ka zak zum viau tawh bik lo. Ka nuin a pangpar phun duh zawng enkualpuiah min sawm a, kan haw lamah i office ah ka rawn kawlpui ang, chhuah harh te hi a mamawh ve thin a. Tichung chuan a hnung lam atang garage ah ka nem kal dat dat a. Motor bul kan thleng chiah chu a thaw deuh hluai kher. Ka kal ang, ka kal khawp ang, a ti ta hluk. Za em em a nui chhuakin ka pum ka dawm ngawt ngawt a. Hepa khawsa zia tak hi chu. Ka nui nasa lutuk a, a chet dan naupang chhia zet a hre chhuak ve a ni mahna, ani pawh a tawp a tawpah chuan a khi ve ta suk tho. Inchhung ka lut leh chu ka nu in, In inthah liam thei maw? Nui ru kar karin a lo ti a, ka nui ve ta tawp. A pa nen hian an inchhun pa fa lutuk a, Mambawi a pa pawh khan nau ka pai lai phei chuan hna ah min kalsan daih te hi a hreh thei lutuk a lo ti ve liam a. U Zorina pa a sawi chhuak chu a lunglen a kai tho aniang, a ngawi zui daih bawk. Ka nu, pangpar en tur chuan chhuak hma ila ka ti chu a inthing harh nawk a. Ni e, han insiam rawh kei chu ka hman a ni mai, driver kan ko ang e, tuk chuan an ei ve tawh em ang chu maw? Tunlai chu anni pawh thaw an hai ve fo mai, a ti zui luam a, kei pawh room lamah ka chhoh zui ve nghal mai. Kawrfual rawng dai zet ka ke rek thleng vel tur ka inbel a, chapal kaih bunin khua a lum em avangin ka sam chu hmun khatah dul raihin ka phiar a, makeup tlem inbelin inhnuai lamah ka chhuk thla leh thuai. Ka nu nen pangpar tiak sa kan han en tak tak mai chu ka meng leh deuh kawk kawk thin. Saron emaw ka tih te kha saron a lo ni lo va, ming mak pui pui lam har zet zet te chu midang rawn kal ve ka nu rual te ho chuan an lam zung zung. Pangpar lam ka lo hre lo lutuk chu ka nun min nuih deuh tawp bawk. Ka hriat loh em avangin min zawh buai duh loh phah a, pangpar chi hrang hrang la par lem lo chen chuan min hrilhfiah thap hnuah a neih sa te Eng hi nge lah ila mawi ang tih te chu min rawn ve zel tho. Dawr nghak tu nu lah chuan nufa emaw min ti a, ka nu lah in ka fanu nih hi a ti mai bawk nen dawr nghak tu te chuan mo ang ni lovin a fanu dik tak angin min ngai hmiah in ka hria. Pangpar tiak vel kan lei zawh chuan haw mai ka rilruk a, kan haw tlang mai dawn em ni? tiin ka zawt sep. Bawia office a i duh chuan va leng kawi la, Kan chhuak harh ta ro ro. Kei pawh ka thiannu nau boral ka la ral lo va, kan ral law law mai dawn emaw ni? a ti ve nang nang. Rei phei chu ka leng peih lo vang. In pan a ngai bawk che a, ka drop phei ang cheng a, keini Zemabawk lamah mithi ral tur chuan kan tlang mai ang, a ti ta a. Motor chhungah thu lutin U Zorina te office lam kan pan ta nghal. Pi, lo leng rawh. Min lo betu chu ka melh deuh ngawt ngawt, ka lang tar ta viau nge mawni? Melody tiin min ko tawp rawh, ka ti sep chu nula chu a nui ta sen sen a. Tih palh lutuk, lo ngai kawi lo la, kan pu ber nupui i ni sia, pi ka ti tawp che nih kha, a nui ta hak hak. Min hria maw? Ka ti deuh ha. In inneih ni khan staff tam zawk chu kan rawn kal alawm, thla kan lakpui che u kha. A, ni dawn tak e a. Inneih ni khan staff ho in thla min lakpui tak. Kan ni hneih nuai a, ka lo hre leh tawh lo. A hmel pawh ka hre lo hi a awm lo hran lo. Thla min lakpuitu ringawt pawh kha an tam em mai. Pu te chu an meeting mek a, i duh chuan office ah lo nghak mai la. Awle, pawi lo ang. Ti sepin U Zorina office lam chu ka pan a. A room ah chuan lo nghakin dawhkana a lehkhabu leh file awm te chu ka lo rem fel sak a. Ka hnathawh zui ve tur lam ka ngaihtuah neuh neuh bawk. Ina awm ni lena U Zorina lo nghah deuh tawp chu hahdam thlak viau dawn mah se tih tur ka ngah hran si lo a, ka hne thuaiin ka ring. Hospital lama thawh leh te hi sawipui ila tha ang. Ehe, Melo, i lo kal ve law? Remsangi a rawn lang hlawl. Aw, Felicia i la lam lo mi? Ka ti ve zat. Umm, an bang tlai deuh dawn a vawiin chu. Ka u hi ka be duh deuh thut nen ka rawn tlawh lawk a nih hi, a ti a. Chutah phur zet hian ka bulah a rawn thu hnai chawt chawt. Enteh, dawr hawn ka rilruk a, hmeichhe thawmhnaw leh pheikhawk dawr. Hetia hna nei lo a tal tawp chu ka u hian min chawm zo viau mahse nuam ka ti lo a, chumi chungchang chu sawipui ka tum deuh va, kan pahnih hian dawr chu hawng ila a nuam ngawt ang, model ah kan intan chhuak thin ang a, online in kan zuar chhuak bawk ang a, phur zet hian a ti siam siam a, hna zawm leh lam ka lo ngaihtuah lai mekin enge ngaihtuah? I chak ve lo mi? Ina awm ngawt ngawt ai chuan a nuam zawk daih ang. I tel ve dawn phei chuan ka u hian min hnial ka ring lo. Bakah hospital la mai thawh leh rem a tih ka ring lo hrim hrim. Ngati maw? Ka lo ti thuai. Aw ngaihtuah ve la, Pathianin rem a tih chuan nautei han pai ang a. Ka u hian naupai chunga damlo natna hrang hrang nei bula a tal kual tir phal chei ring a mi? Bakah i tan pawh nui ni tawh dawn a, fate i neih chhoh chuan hospital lam hna nen i tlin reng lo ang, a ti siam siam a. A sawi dik viau tho chungin kum kha leh chen ka lo zir ve hram hram na han thlah thlam mai atan chuan ka ui ve viau thung mai. U Zorina te meeting chu an rei phian a, Remsangi pawhin Felicia a ban hman hlauvin a kalsan leh hrih tawp. Sorry Bawihi, hna khawih tur kan ngah lutuk a, ka awm tih hre lawk ang hrim hian a rawn ti lut. Kha maw, kal lo phei la chu nileng zankhua a meeting nei ngai tawh ang ka lo ti ve hlak. Kiai sukin a dik alawm a ti a, I lo ning hman em? a ti tel bawk. Aih, thingpui leh theitui no hnih vel ka lo in hman tawh. Nghal zeta ka tih chu min melhin a nui suk. Ok, kan haw nghal ang, a ti nghal hlut. Zanriah kan kil ho laiin Remsangi chuan U Zorina bulah dawr hawn a duh thu chu a sawi chhuak ta a. U Zorina pawhin a lo pawmpui viau mai. Rem in tih chuan kei pawh hospital lama thawh zawm leh ka duh deuh a, remchang chuhin ka ti ve ta sep a. Ka nun, A, in la naupang a, ni e, ina awm ngawt ngawt pawh a ninawm ang, a lo tih laiin U Zorina erawh chuan, Bawihi! Ti deuh ngawtin a chaw bar lai thulh meuhin min thlek ta vung vung. Chutah, A tul kher em ni? a ti deuh dut. A hmel atang chuan hospital lama ka thawh leh chu a rem ti chiah lo tih a lang chiang hle. Ka nu sawi ang deuh khan in lama awm awl mai mai ai chuan thawh zawm leh ila ka lo ti a. Tha deuh chuan ka ti leh a, mahse nakinah kan sawi tha dawn nia ti nghutin a kham zui nghal daih bawk. U Dani te thleng seng ka pui a, ka nun rem a la ti ve mai ang tiin min hnem tak na a. A fapa a nia, kei ai a hre chiang daih ang. A tira min pawmpui nghal thap lo a nih chuan rem a ti mai mai dawn lo tih hi. Thleng ka seng fel hnu chuan thutkhawmna pindan lamah ka va phei ve a. U Zorina chuan Felicia lo pawm hlunin chanchin thar a lo enpui. Felicia lah chuan ngun zet hian a en ve kar bawk a. Felicia, Bawihte, homework ti tawh ang le? tia Remsangin a lo hruai hran takah chuan U Zorina pawhin a thut dan a siam tha nghal sawt sawt a, a bula thi turin min ti nghal zeuh bawk. Vawiin chhuahna chu nge an? Pangngai tak chuan min zawt a, a nuam a ni mai, ka ti ve sap. I pangpar khawi duh zawng te i hmuh chuan sawi la, ka nu nuam tih zawng tak a ni bawk a, in tui chhoh viau phei chuan kan huan lamah te pawh in phun teuh ang a, a ti zui duah. Nia, ti tein ka chhang a. TV lam chu ka melh ngar ngar thung. Hey, lungawi loh nai nei em? A rawn ti ta sup. Nei lo ve, thawmhnaw thleh fel tur ka nei a, room ah ka lo han chho ang, tiin inchung lamah ka chhoh san daih. Mahse room ka lut fel chiah tiin a rawn lut ve nghal zat tho. Bawihi, I lungawi lohna i thlen ngam lohna pasal nih ka duh miah lo a nia, a rawn ti dam thlup a. Lungawi lohna ka nei hleinem, ka ti ve sap. Mit ti zim sunin, Ka hmuh danah che chuan i nei a ang viau mai, a ti leh dut a. Thaw hakin, Tinge, hna ka zawm leh chu min phalsak lo a, ka ti ta nge nge. Va lerh kual tur pawh ka ni lo a. Bakah ina awm reng mai te chu nin hun ka nei thuai dawn a. Bawihi i hrethiam lo a ni, a ti hmasa te te a. Ka dar tawn tawn ah vuanin Hospital a i thawk leh nih chuan nurse dang te ang bawkin i duty leh reng a ngai ang a. Zan lam duty thlengin i awl bik a rem dawn lo. Nupa kan ni tawh a, i hla taka awm rei theih loh zia pawh i hrechiang viau. Kar tluana zan hun i bula ka hmang thei loh tur te, Ka hna bana i hmel hmuh tur awm lo te thlengin ka ngaihtuah tel lo thei lo. Chuvang ringawt pawh chuan hospital a i thawh chu ka rem ti hrih tawh lo, a ti ta duah. A sawi dik ka ti bawk si. Ka thawk leh chak tho bawk si lai tak chu ni ka buaina chu. Damdawi dawr te hawng ta ila i nghak mai duh zawk em? Kan vengah hian pakhat chauh a awm a, pan a la harsa viau zui a. Pharmacy chu i nghah pahin BP leh thil dang dang i check pah thei bawk ang a, keini pahnih pawhin hun kan inpe tan thei bawk ang a, a ti leh a. Damdawi dawr hawn maw? A tha phian mai ang em le? Mahse, a sum lu. U Zorina bawkin a tum a ngai leh ang a, Remsangin dawr hawn a duh ve mek bawk nen ka ti buai mai mai lo maw le? Ka tihpalh, keimah chauh ka lo inngaihtuah a, ka hnathawh zawm tur lam chu nakinah hun te han kal leh deuh se kan sawi tha leh dawn nia ka ti ta nge nge a, mahni hmasial luatah ka pasal ngei pawh ka lo ngaihtuah thleng tawh lo a nih ber hi. Ka thusawi chu pawmin min kuah ta hlu hlu a, thu ho te hmangin Nupa hi a lo inhmuh thiam loh theih dawn khawp mai tih zanin hian ka zir chhuak bawk. U Zorina chu hna lamah a buai chho mawp mawp a. A buai em em chung pawhin zanriah ei hun ai tlai erawh a thawk ngai chuang lo. Chhungkua a ngai pawimawh a, hna a ngah deuh changa a laklawh deuh chang pawhin in lamah a rawn hawn deuh tawp zel. Amah pawhin Tun thla hi ral chuan kan buai zualpui a reh fel duak tawh ang, a ti ve nghe nghe a. Champhai lama gas station an bun tharah an bur deuh chawt rih. Remsangi te lah Felicia exam chawlh hmangin a dawr bungraw lak pahin Thailand lamah an zin bawk. Video call in enge min lo hawn ang tih min rawn zawt ngun tawh hle a. Dawr chhunga a awm lai ten min rawn video call thul. Felicia pawhin nuam a han ti viau a nih hmel. Naupang ngawi chawi tak kha phone ah a rawn rak ve tung tung zel. In lamah ka nu nen kan awm nasa hle a, pangpar kan phun sawn loh leh kan ti fai a. In bul velah tomato ka kui chiak nual tawh bawk. Pangpar lam ni lovin thlai chin lam hi ka lo tui viau zawk a. Tomato ka kui tum pawh hian nuam ka ti viau a ni. Ka nu pawhin pangpar ai chuan thlai lam i tuipui zawk a nih kha, nui hak hakin min ti hial reng bawk. Ka tomato kui rah hun mawlh mai chu ka nghak hlel a, han rah sen tuar mai se a mawi dawn lutuk ringawt. Duati! U Zorina chuan a rawn ti dut. In hnung lama ka lo awm lai tak a ni. Tomato tiak thenkhat ka phun sawn e ka lo tia, lei ka kai deuh niaih bawk. Ehe! I va rawn haw hma ve vawiin chu. Ka apron hak a ka kut tah nawk nawk pah chuan ka ti a, dar thum vel bak a nih ka la ring lo. I pitein min rawn bia a, a che sual a ni awm e, a rawn ti ta mai. Engtin nge a na viau em? A ke a ul a nih hmel, na viau chu ni lo ve. Mahse, rawn biak che a tum a i la thei si lo a. I nau exam lai a ni sia, tlawh pahin kar khat vel han cham turin min duh deuh a nih hmel, a ti ta a. Chuvang chuan mi lo haw hma a, ka ti zui zat. Pitei chuan U Zorina amah ngeiin a la rawn biak theih chuan a nat vak ka ring lo. Ni deuh tho, inkhaw thlen hma deuhah khian kal ka ngai dawn hrim hrim a, han chho dun nghal law law ila ka ti deuh, a ti sup a. Han awm mai dan tur pawh hriatthiam a har. Lehlamah ka nu lah Remsangi te an lo la haw bawk si lo. Amah tehtlawng a han kalsan pawh chu ka hreh ve tum hrang tawh. Remsangi te an la rawn haw bawk si lo va, ka nu han kalsan ringawt chu ka tih chuan a nui ta suk. Ka nupui duhawm nu tia min rawn pawm chilh chu ka bal a nia ka lo ti thuai. Ka nu chu ngaihtuah ngai lo, naktuk hian Remsangi te pawn rawn haw dawn a, Dani te pawn awm bawk a. Ani pawhin ngaihtuah ngaia inti lo nasa leh zual viau ang. Lo han insiam la, ka rawn be kawi ange a tih takah chuan thu awih zetin inchung lam ka pan ve ta nge nge. Seling thlen hma hretah chuan Champhaia chho tur U Zorina hnathawk motor lian pakhat a chhia a. Tunah hian bungrua an unload mek a ni awm e. Chu chu motor dangah an hlang kai leh a ni. Chumi vil chu a lo tum sa hrim hrim bawk a. Tunlai hian sumdawng ho hian an bungraw thenkhat motor a an rawn phurhna ah bo a awm zeuh zeuh tih sawi thawm a awm a, chumi vanga han vila en dik duh pawh a nih ngei ka ring. Melo, hei in pa in min kalsan hreh deuh niin a sawi che a, ngaihtuah ka ngai lo a nia aw. Mahni in ka awm fo a, Bawihtei te pawh naktuk hian an rawn let leh mai dawn alawm. Kan chhuah dawn chuan ka nun a lo ti var a, nu leh pa ka sun hma a, Ka nu ang tak takin ka ngai tawh. Tichuan kan chhuak ta a, company bungraw phur motor chu kan en chho bawk. Kan khua chu thim dawnah kan lut ve chauh. Kan in kan thlen chuan ka pitei tih loh chu an lo hawi hai khawp a, lawm erawh an lawm viau thung. Sawmtea pawhin sawi dawt lo mah se min ngai ve hle tih a hmelah a hriat a. Kum chan ve dawn te awm bo san thin mah ila tunah chuan a danglam tawh a. A duh hun huna a koh haw theih ka ni tlat tawh lo a ni. Zanriah kan ei fel hnuah kan mutna tur kan siam fel hmasa a, Awmawmi nena kan room ah khan khum pahnih kha kan dawh zawm a, Awmawmi erawh chu a pa te bulah a riak hrih dawn a nih hmel. Pitei berin min chah chho ve miau sia, Awmawmi pawhin kan ruahmanna a sawi che ngam lo. Kan chau bawk nen mut lam chu kan hma viau a, U Zorina pawhin nuam lo han tihna em em a nei lo ah ka ngai ve tawp. Zing ka harh chu min lo thawh san daih tawh. Tualah Pute leh Sawmte te nen thing an lo ek mek a nih chu. U Zorina lah chuan Hreipui te chu a lek zei viau mai leh nghal. Pute te pawhin patling lian zetin duh tawka thing a ek meuh chu hmuhnawm ti zetin an lo thlir ngawih ngawih. U, i mutui thei maw? Sawmte a a ni. Mutui lutuk. Tinge thingte in eh tak chiam a? Vawkte pahnih kan la a, a chaw chhum nan thing kan ek tlauh tlauh zel tawh dawn. Pute zawkin min rawn chhang ve thung. Pitei kha a vawk chaw pe tur ania a chet zual. Sawmte pawhin a lo ti ve sup bawk. Tukchhuan atan mai an kan bai a, bai bing tlem ka thlak tel bawk. U Zorina mawlh chuan tui a ti lutuk a. Mai an bai mai mai nen Aizawl aiin chaw a ei hnem daih zawk. Tette atanga retheihna hre lo a chhang lian ni mahse engkim kan ei kan in ang chu a eiin a in ve mai a, eng kawngah mah harsatna a nei lem lo. A tukah chuan ka pute leh Sawmte a rawtuai khawrhna ah zui ve a tum leh tlat mai. Hnathawh kawr awm chi kan lo keng bawk si lo nen Sawmtea hnathawh kawr hain Putea ram kal pheikhawk chu a bun ve tawp bawk. Hnung lam atang chuan thingtlang pa a ang ve tak zet. Kan thenawm te lahin Minister a lo ni tawh kher nen an lo ngaisang nasa mai a, kan thlen chho atang an rawn dak lut deuh reng. Thenkhatin an thlai thar te min rawn sem ve ang lawp lawp bawk a, Pitei mawlin nuam a lo ti. Kei atan tak pawh a hahdam thlak tak zet. In pa chu ngaihtuah viau teh suh. Mizo mipa ni ve lawm. A va tlu sual bik em nang? Pitei chuan a lo ti leh thin a. Eng eng emaw ka tih lai te hian kawngkhar lam ka lo hawi leh thin a. Ram lama chhuak vak mi a ni ve si lo nen a intih palh mawlh ania ka hlauh ni. Ka ngaihtuah deuh. Kal ve loh mai tur a nia. Ka ti leh ringawt thin a. Pute leh ka nau nen pawh an inpawh zawkna tur a nia, tha ka ti tho bawk si. An rawn haw tep tawh ang, thlan mual thlang vel mai mai a nih kha kal an tum. I pute an in motor ken mai kha ti se chuan an rawn let leh daih tawh ang mawle. Pitei chuan a lo ti mek a. Kan titi lai mekin U Zorina te ngei mai chu kan inhungna ah an rawn lut mek. Mau hmanga siam gate chu a rawn nam hawng zal zal a, nisa emna tih hriat zet a, a hmai sen chak te chuan a ti lang pa zual sawtin ka hria. Ka putea ipte pui a ah sak chu puar zetin a rawn ak haw a, min hmuh rualin hah hmel viau mahse a khi nghal vur vur. A lo haw ta chu ka hahdam huai ka rin laiin ka tawt up up zawkin ka hria. Kal ve tawh hlek suh. Tih pahin a ipte pui ah chu lo lak thlak sak mai ka tum a, a rit em em zui leh nghal. Keimah zawkin le, ti supin a hrui ka vawnna chu min lak sak a, hneh zetin bathlarah chuan a nghat zui. Kan haw kim hnuah zanriah kan ei zui leh mai a, ka putea'n chhung inkhawmna hun a hmang thlap bawk. Awmawmi leh Sawmtea KGP hla zirna ah an chhuak a. Putea Pavalai inkhawm turin a chhuak bawk a, Pitei te nen chuan TV kan en deuh thap. Melody, Mazil kha va zai ta che, lo ei mai mai ila. Pitei'n a tih chuan choka lamah ka phei ve nghal mai a, U Zorina pawhin min zui kual reng tawh bik lo. Kan thlen chhoh tirh kha chuan min zui kual reng kha a nia. Mazil ka han zai chiah chu a rim chu ka ti thei der lo. Tih luih ngial ka tum pawh chuan Ka uak tak nghek a, bathroom ah lutin ka va uak deuh thawt thawt. Bawihi! Ka sam a rawn hui kiang nghal sawk sawk a. Rei ngial chutianga ka awm hnuah ka kam chhuahna tur filter ah tui tawhin min rawn pe leh thlap. Eisual ka nei nge mawni? Hmazil kha a chhe zawk emawni le? A rim kha tawrh har ka ti. Ka ti chhuak ta sep a. A la thar viau sia, tia Pitei'n a hnim ve chuan engtin mah a awm ve lo. Hei a pangngai viauin ka hria. A tih pawh chuan a rim chu ka hnarah a cham tlat a, ka uak leh that. Lawk aw, ti supin U Zorina chuan dawhkana Pitei'n mazil a dah thlak chiah chu a la lawk a, pawn lamah a chhuahpui nghal daih. A rawn luh leh chuan, A chhia niang, ka paih mai, a rawn ti ta mai a. Pitei chu a ngaihdan a nih loh hmel viau nain U Zorina a hnial duh chiah si lo nen. A chhiat ka va ring lo e, Raino thil huat te ni lo maw? a ti hial a. Chu erawh ka awih lem lo. Kum khat chhung tal U Hriata'n naupai hrih lo turin min chah a, chuvanga indanna ei char char pawh ka ni. Kha a dang hi han hnim leh teh, tui ti ber thin kha i nia, tuna taka rim huat thu awm lo, tih pahin lian vak lo chu min hnim tir leh a, ka uak leh nghal tuarh tho. A mak hle mai, tun hma a hmanzil ka duh thin teh reng nen. I rai a nih ka ring tlat. Zorin, kawngpui chhuah phei a damdawi dawrah sawn rai leh rai loh test na ka va lei sak lawk teh. A lo rai reng anga kan lo hre lo te hi nia nge? A ti ta hial a. U Zorina lah chuan min en vung vungin, In test hrim hrim pawh sual lo ang, ti supin, Ka va lei ange, a ti a, room ah wallet lahin a chhuak zui nghal. Indanna ka ei tih a hre ve vek a, ka rai chu ani pawhin a ring bik kher lo vang. A lo let leh kan in test chu ka lo rai tak tak. Mak kan tiin han lawm vak ngaihna pawh kan hre lo hial zawk. U Zorina ber chu a hlauthawng a, a hmelhriat doctor te a call nghal vut vut. Ka dinhmun engkim sawiin hmazil rim vanga ka luak nghek thu thlengin a hrilh a, an inbe rei viau mai. Doctor a be zo a rawn chhuah leh chuan endik phawt che duh, naktuk lamah kan chhuk a ngaih hmel. Hma deuh hlekah chhuk ila, zawite tlan kan tum anga a ti nghal zung zung. A hmel chu a chi ai hmel tak zet a, ka rai thu ka sawi tirh lai khan a mitmenga hlimna lo lang chhuak kha ka hmuh hmaih lo. Mahse, nau lo chhiat tawh ka nih vang te, nau kum khat tal pai hrih lo tur ka nih thu thlenga hre vek a nih vang te khan a hlauthawng ta zawk niin ka hria.